Awle hei chaw ka ei tawh dawn va khat eh va khat a tho chiah maw enge i an i tha em ka puar lo ka lo puar lo a te ngawt a awle hei chaw ka ei dawn e chaw ka ei dawn. Hei ka chaw hei ka chaw ka chaw chaw hi tam se tha hei vawksa leh hei hi ka siam a maw keimah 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 hei hi bei chute hei hei chute hei ka bei tur mi aw i duh duh ka duh ti pawh lo ula aw ti pawh sung lo ula a nia ti pawh sung sung lo ula chi hi a pawimawh Ei ro ei ro e khai a tui dawn lutuk tui dawn lutuk va khat dawn rawh. Aw umm thingtlang pa in vawksa kha ei dawn nia. Umm thla kan la e umm naktukah mo kan hruai dawn Paul ei teuh rawh aw umm helamah kan ei ang keinin hei hei ka chawhmeh. Ka chawhmeh a nih hi. A thau lo hi chu ei tur a awm lo. Tlai buai nei kan ei ang. Ei teuh rawh aw. Saw lamah la buai mam mam bawk a. Khan. Va khat a aw. A zel ka lang lo thin ange aw. Ai lang lutuk i lang lutuk i meng i meng mawi i meng mawi lutuk. Khai te lo ni aw. I meng mawi lutuk. Eh hei hi a pawimawh hei kan senior kan senior ber kan thianah chuan senior ber ania. Chhuak em em a ni. Zainah an ni pahnih ka inkut sui tir ang. LP Diki leh Val Khata. LP Dik, in inkut sui dawn tiraw Zainah? A inkut sui ve ang. Aw, tiam te ten ti ve dawn. Ei phawt ang, ei lam hi a pawimawh. Puar phawt ila thil hi chu a thih theih mai zel. Phone ri awm. Hriat te a phone. Hriat te a. Hriat te a nia a. He chu chhung pawh dik hle mai a. Pawlte ei lo khan nui lo khan ei tel aw. Mu thlu pahin chaw ei mi a. E a meng a meng mang lo. Uva khata chaw ei va ang lo ve a chuanin chu a ei lep lep mai. Eng emaw dik lo chu awm a ni hei. Pawl Kuku na mi pawh pawh a nui za Val kata chaw a ang lo tlat a zai chu Chi te chi chi te a liak lep lep a ni maw Chaw ei E han maih tak tak teh u ka la hei lo e khai heta i u fela hriat te u nia hei hi hriat te u in chaw min lo siam sak a kan lawm hle mai vawksa tui tak mai min lo hlui sak a kan lawm khawp mai. Hei kan maw nei tupa thianpa tur a nia. Helai kuhva kan lei ania kha a tha lo khawp mai in kawm chak in kawm chak kuhva ni kha. Meng tlang ram ram ang aw. Awi rawh rawh. A la inkhawr dawn hei hi enge awmzia. Mutlu a mutlu a mutlu. Ê pi ke tluang a te aw tluang te a tluang a ve ve an nia hei hi pakhat hi tlangval a nia pakhat hi pa a nia aw nang pa hei hei tlangval hei chu kan thian ho tan tlangval reng tura kan duh a nia nupui nei lo tura kan nupui nei lo tura kan thlan. Nupui a neih chuan kan thian ho zing tan a tangkai tawh dawn lo. A chi tura kan dah maw? Aw. Hei hei tlangval ala nia kan thian zawk zingah chuan mahse ani chu nei vat turin kan duh. Hei chu nupui a nei dawn lo kan phal lo. Kan phal lo ni tawp mai ni. Hei nghek ro. Mangkhawh hma bak in ni ka. Phone a nui an sa leh ta. Mangkhawh hma bak in ni ka ei teuh ro. Aizawl ah kum hnih hnuah kan let thla ve a, kan kal thla ve maw? Ai Tluangte Tluangte hi Tluangte hi kum hnih hnuah Aizawl a vawikhat kalna. Aw kum hnih hnuah Aizawl ka thleng thla a. A lo pui tawh ti khawp mai. Ai open a in ah zawk a nia khawp mai. Mangkhawh leh mai tur a ni. Saw sawi kham mut a nei nghal a ni aw. A puar lutuk a mu tawp mai. Pakhat i tha maw? E that la lawm awm e. A la thawk theih a la thaw a tha. Aw a mar a tha. E khai zai chu thian ho in chawi khawm kan nei a. Nuam khawp mai. Mister Pauls, mutui em? Mutui khawp mai. Sar, kan mutui tlang a niang, kan tho ve chiah a ni. Dar sarih velah. Inbual elo mi? Inbual rawh, a inrim a na. Aizawl. Ram thar vengah saw lai saw a awm veng feel a ni maw a van rawlh tawh ve a nuam e tian an insiam anga bungrua kan va inlawt anga kan haw chho leh mai dawn a ni thanglai lung rit kal kal leh ang kawng khur kan han tawn leh dawn a ni enge pawl thar san a awm mi. Kan mutui hle a ni maw? Mutui hle ti ti ni mai. Kan harsat na chu kan mutui lutuk hi ni. Hei Sarzawn te inah kan inkulh a, aw Sarzawn thla lak sak ang. Hei Sarzawn a lai mi hi. A inthlau e rali sawmni nen hei an chhungkaw thlalak lo tar a nih hi amah hi a rawn kal ve thei lova amaherawhchu chuan in kan haw a nih hi hei room nuam lutuk. Tluangtea bungrua ka inlawt dawn kei chun thla ka lo la daih dawn e ding chep mah mah nih kha Hei hi Ramthar tlang veng Presbyterian biakin a nia thlang lawkah hian hei an lawt ang. Mister Pauls e hang ho e a awlsam a nih kha a ri lutuk dawn lo ve a rit lo ang a rit lo ang Aw Paul a thlak em Aw ti lo teu kan kawm lawk ang cheu a pu van a tawh em mai Laklawh deuh in kawm kha tha. I kal he lutuk e eng lawt teh u e chap te a hau tak em. Lawt lawt phawt ang e lawt hmasak kan zo e helaiah hnaiah a rit tlem a rit deuh an lo dah a a lo awm hle mai an mahni in atang chuan an ti chho vek dawn ila a hau tak ve dawn a le. Khai ro khai ro khai ro Mister Paul Mister Paul nó trắng trộm về à Oh lal nghing lova house number C22 into 2 ah mi kan hruai dawn a nih hi. Mo hruai hi boruak a nuam ve hrim hrim. Aw kha chu keda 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 pawh kan ti dawn nia. Um. Khai phawt teh u. Um. Ê là sao rằng Boys are boy vat zang khai ang reng ve Mr. Paul va zang khai ang reng ve a Ai thla run awm lo maw Hei kan la chho ve thung ang Em hi nalh khawp mai. Ta nalh khawp mai. Um. Seiril hnang. Bo. Nia. He. Um. Tlem a lawm bawk a. Tuirial kan thleng thla der mai e kan buai lutuk a Aizawl ah kan in vlog hman viau lo chau em kan luak a chhuak lutuk a nga ti nge ka dik lo a va zia lo ve Putui ani ani putui kal lamin A hmeltha ber dawr kawt a diak lutuk a an tia kan kal pel a Ilo in dawn em? Umm hei putui a thlit par par mai umm putui kan in anga kan kal leh nghal ang. Lai lung lut ta hram e tlan vang vang chuan eh resort vang vang a ni aw Aizawl atanga thanglai lung han pan chu. Lai hei Jubilee lawm an awm bawk a lai hian Jubilee an lawm a nih hi hei ha. Hei hei shoot ange. Shoot na. Hey ha.